Pathian zong arin omani ziak tu sang te Ronald korin thon khat bung som chang som pathum mi hring tuar thei ang chau lo chu thlem na reng reng in chunga a thleng ngai lo Pathian zong arin omani ani chuan in tuar thei tok aliam chu thlem na in to aphal lovang in tuar thei na turin thlem na rualin tlan chuana kong asiam ngal zokang kan chandam na athlonin afapa isua mangin aron tho zo vek to hnuin achandam fa te hi atharau thiang lim chuan min chen chil ngal reng ani tharau chuan chatuan dai thlamuan na khovelin min pek ang ni lo chu min la pe bok ani sual na hian kan chunga thu anei to mi lo boka ma se he khovel sual la in lulin thei ri na hian sual hian na satakin Pathian fa te hi min bum na tur ala zong char char reng ani hi Pathian chuan suala kan tluk lo na turin sual thlem na lak ata kan him thei na turin kan tor thei bak thlem na kan chunga thlentir aphal mi lo ani thlem na rualin tlan chuana min la siam sak zok ani si a chuti mai po ala ni lo rin na awanga athil ti theina aven chu inni ti in piterazia ka khan kan mubok ani kha kan Pathian ang hip Pathian dang an omve mi lo thlem na tok lo ring tu a om thei lo khovel lam thila kan tlan na hi thlem na a kan ngai lo ani chuan rin na a kan om lo alo ni zokang suala om mek te hi thlem hran an ngai lo ma se Krista nei tu chuan sual lo lor leka chuan angai na a re thina ni rom bung ria chang som pathuma chuan ti sadana in om chuan in thingei turani amai ro chu taksa thil ti te tharawa in ti lum thin chuan in nuang ti ziak ang hian rin na a tharau mi kan ni to na chuan kan lo hne thei to thin sual na hian kan chunga thunei na le ti thei hi anei to mi alo kan ngai tu an manga min ron thlem zong hi ati thei om chhun chu ani chau to sual putak sa kan mi hring hlui chu crossa chinral vek ani to ani kha hemi awang hian kan ril rungai tu an manga sualin min bum atum na hi lo thurol pui lo mai hi kan ti tur chu ani Jacob abungli chang saria chuan chuti chuan Pathian thu thuin omro amai ro chu diabola dodal ro ti chuan atlan bo sanang chu ti ziak ang hian Pathian thuwa omin diabola lo dodal chu atok reng ti chuan min tlan bo sanang lo dodal ai chuan thurwal pui du hi kan ni zok thin awang hian thi na chu kan pan thina ni ol samte a lo dodal mai tur kan ni lai hian kan chak na sual hi kanin ne tir tamai zok thin ani si a atopa lalpa ti alo tu le tho thin hian chan na in mu be se na po nei thelo khophian kanin siam thin ani chatuan nun na kan nei theina tura lal iswa in pek na hi hrerengang u ngai nep ang zok maya suala om kan thlang lui ani chuan hrem lovin kan om hau lovang lalpa lo hi in nga na tlak engma a om lo Krista a nun na nei hi a hluber Johanna bungli chang som pathum le som pali tin isuan a changa a hnena tu po he tui inapiang an tui hal le ang tu po an hnena kapek tur tui in apiang ero chu kum khua in an tui hal lovang
kein an hne na tui ka pek tur chu an ko chunga tui na alo omanga chatua na nun thlengin achik chawang ati a lalpan malsom chewro se